ole ngai thatu te in vain chi bai le ve kule tun ru ma chuan fasha naupang khawngaihthlak tangmai munai le a pheikhawk sen chan chin ngai nom em kalo soi do na ni malai hi an thingtlang khodreu te maya chuan meiche naupang pakhat munai hi a oma naupang te anilaya anule paten anboral chan do wangin anute ruki chuan a en kola anute ruki chu meiche fel takmai ni ma se are thei ema pasala nei lova munai nen chau chuan le manga sak intereu te maya chuan an cheng dun ve ni munai nen chuan e turte an nei ve theina turin ruki chuan ni tinin taimatakin na athok thina munai po chu meiche naupang taima le fel takmai ni in aphak to ka chuan anute ruki dan chuan changkai ve alo tum thina ama chu lam nuam ti mi takmai ni in hun on ne changa biang chuan lama chir thina zana te po chuan mi ma ate alam kwal vel thina rimoi engchi po alam rem thiam veka anute ruki po chuan alo chuangin munom ti takin alo thlir thina lama thiam awang chuan munai chuan lama chuan mahun eng dak anein a ve thina munai po chuan an kho a dancing group ate po chuan telve chak thin hle maya masi an ri thei awang chuan dancing group a me ti hau chuan an jinga telve chu an lo rem ti ngai lawani me chenau pang mai chawla ni ma se munai dan chuan nun chu a ulai lo hle maya ama chu fasha ani ba ka anute ruki nen chuan an ri thei awangin arwal pui haude chuan ama chu an musitin tu man an kom ve du ngai lawa kolhui do dang mai te ship mai chu englai po a hak reng thina wangte a pheikhawk te po chu a chia tu awang te po chuan ama chu an musita chu ba ka an ri theina wanga e tu tha e tu ran ne ve ngai lo wang te po chuan an musit ema kholaya kan chwa jang te po chuan loko kin fiam tu thonan te an lo mang fo thina ni chung arwal pui hau chinga ro po chuan an khu ami hau sadak mai fanu omai chuan munai chu a musin zwal bi ka ama chuan an hau saka wangin thian anga ema lamchang anga hle boka chu wang chuan midang te hnuai chia a chingin abi takin munai tan ngat phei chuan a to hlel thin hle ani munai chuan thian ne ve te a chakin an khwami lam thiam in sui khom pol hau jinga telve te chu a chak thin ema dancing group ten an khu a hola lam an zir lai te chu arukin alo ve en vele dak thina an lo mu palang ti a lau thin hle maya a chan chu are theina wang chuan an musi hle ni ti a hria a alo en ve ni ti an hria ni chuan chung kam na dak tin an lo chung khom le palang ti a hlawa amai ro chu chung khat chu an mu hlau taka kil khata changa alo en chu omai chuan ron mu fu in akyanga chuan rong kala midang ho po chuan an ron zui ve ngala omai chuan munai chu ko ka en tu u kan singa lo telve cha kani himole kuddo no pang ang mai thum hnungai reng chedo dak mai hi englai mai po in an bel reng mai bok si ti ten aron deu so vela an singa mi pakhat eji po chuan mona thum hnu thar le na tur tak ngial po in ne zo ve si lawa chu wang chuan kan jinga telve the hi in lo reng ani alo ti zui vele zan boka an zawai mai chuan munai chu khungai na nei reng lovin an han nui zata munai chuan shioma tilu tuka an thu soi chu ngai thlak zui che langam to lawa chulai huna chang chuan chak takin atlan sun ta a nidanga po akal fo thin na hun lui kama lungpu ka chuan awatlan lut le da ringot mai ani nidanga po hun ola ne chang piangin munai chu chulai huna chuan akal fo thina achan chu tu ma kalve midang anum ngai lawa wangin adu to kin lama azir thei thina dancing group ami ti hau chuan an jinga telve rem tiloma se an lam lai ti alo en ve rem thina wang chuan an lam dan te chu puk chunga chuan alo zir vele thina tu ma ama mutu chu an lawe mo atilain chu lui kama cheng angel chuan muna ilam zir lai chu alo en reng thina
munai chu naupang khawngaihthlak tang mai ani wang le nung chang moi tang mai ani wang chuan alo ngai ven thin hle ni amai ro chu munai chuan amalo en reng thin tu an omani ti chu a she reng lawa ni kha chu lama zir mek lai chuan a pheikhawk bun chu a chia tu em awang chuan lunga chuan batai palin a tlu ta thlor maya ana tilu tuk chu a che rung maya lungpui chunga chuan a thuwa tu ma an lawe moti in lung chetakin a tapta a chuda chuan unem dam mai hian mami iwa han lam thiam em ve aron ti ta a munai chu makti takin a han hoi chuaka amma zu na me chemel thadang mai ama en alo ding reng mai chu a muta a chuno chuan rangka chak rong kor fual moi tang mai in belin ni engin alo chunjong te chuan a kor fual hak chu a eng ke ser maya munai chuan kalomi madam alo tia chung me chemel thadang mai chuan munai na chuan mami lalam chunjom zel itumani chuan pheikhawk thar imamoni khamole adita a munai chuan masi heba ki pheikhawk dang kan nei chuang lawa athar le na tur poisa po kan nei chuang lawa ni naktu ga chuan he pheikhawk hi kan thui thanga kabun le the mayang ti in wi war chungin alo changa chu angel chuan munai me chano bang khawngaihthlak tak masi riru thiang nim em ai chi chu a han en chuan alai nat em a pheikhawk chen moi tang mai hi munai chu ron en tirin mami ke man he pheikhawk hi ka bedon che nia i pheikhawk kha i thui tha da ngai to lawang he pheikhawk chen hi pheikhawk narana nilawa thil ti thena mak tang mai aneya he pheikhawk bun chung hian ilama ni chuan khowela lam thiam ber ilau ni to mai donani ilam thiam angalam thiam midang tu ma anom ve thei to ngai lawang hei hi ingil nei na wang le me cheno pang fil tang mai in na wanga ithil bek donani e ti ina soita a munai chuan chu pheikhawk chu a han ena amoi ni mai lawa atle ser mai boka a him lu tuka angel ne na chuan he pheikhawk hi min petak tak mo ti ina lo zota angel chuan o ka pe che lum ma si a thlun mo da pe che ka ne bi khle nem voi tam ta khelan huna hian lo kalin ilam moi tak mai min lo entir thina chu wangin kalom lu tuka ilum manatang ka pe che ni ti ina lo changa munai chuan chu pheikhawk sen moi tang mai chu a han la a angel ne na chuan lom thu soi han tum la chuan angel chu a lo kal bo le dai man to ni ti chuan pheikhawk sen moi tang mai chu kengin munai chu hlim takin in lampanin a hong ta a ina thlen vele chuan uluk takin a pheikhawk sen chu khum hnuaya chuan a han da tha a ala bun chin ngam ri lawa anu te ne na bo chuan pheikhawk thar anei thu chu ala shil ngam ri lawa ni chumin hnu ni rei lo te a chuan lal ina changin thupoi mo tak mai lal thupuang tu chuan aron puang chuak ta a lal chuan akum tam thlin lom nan lam ro pui tak mai awa sai do na chumi huna chuan lam inel na muwa sai ani anga lam thiam ber chuan lal ne na changin ramzau takti rangka chak tam takti le thil pek lu dang tam tak adon tur thu aron puang chuak ta ni chu thu chu an han ria chuan chu khu alam thin ho chu an phurtlang hle maya omai le a thian theu po chu lungman pakhat na dong tu ni nge tumin na sa takin anim bua sai ngala lam zirtir tu thaber mai chu an mani zirtir tu dan chuan an ruaya ni tinin an ko hol zau tang maya chuan lam chu an zir thina munai ro chuan lam zirtir tu tur roina tur poisa anei ve si lawa chuwang chuan ama chuan a thiamang tu kin lam te chu alo practice ve thina achang chuan omai le a thian ti howin lam an zir la chu ajukin an hu hlau takin alo ve en ve le dak thina ma si an hu hlau hle ma si omai le a thian te chuan an lo mu le tlat mai thina omai chuan en de u uite bo ang mai in munai so awa kwa le dan to ni sumole lam in el na atel ve ti atum ve reng moni engtin nge ke ni hi ani hi an min el phak te lu lang ni
ke che moi dan te pu ani hi chuan siat pu a hri ve tup nang ti ten alo tong khum le vela midang ho po chuan ama chu an lo ko ka an lo nui zata munai chuan zak tak le shiom ti takin chulai mun chu akal sana in lampana a holai te po chuan lamna tel tum ve chu atan chuan thil theinia angai le talawa an ina thlen chuan prindana lutlang ngalin a khuma chuan lungai takin a thuwa chuda chuan angelin pheikhawk sena pe kha angai twa chuak ta a ti chuan ada thana chang chuan la chuakin tim deuh dak chungin a han bun chin ta a chu pheikhawk chunga a ke a han rol lu vele chuan mak deuh main a taksa chu karenina a fan chuak ang mai hian aron om ta a munai chu a han ding chuaka ama chu jang ta hok mai le thoven deuh ta huaya in shiana aneya chu pheikhawk chu bun chungin a han lam ta a in chung la mai po chu du tok lovin po na kal chuaka tha eng hmaya te chuan lam chu a han zir vela angelina hena alo seilo bange khan chu pheikhawk sen bun chung a han lam chuan alam thiam te em maya ama po chuan nuama thi in a phur thar hle boka in elna po chuan telve nge ya tum le ta zo kani ti chuan lam in ti siangna tel tur chuan ain bua sai tha vele ta a ram hnuaya ri kama nge tina alam thin na hmuna chuan mi ten an hmulovin lam ama chuan alo inzir ve thina pheikhawk sen bun chunga han lam chuan pheikhawk sen chuan magic thil ti theina anei ni mai hian a hri thina ama po chuan phurna na sa tak nein in elna po chuan lotlinna a chan nge ya be sei thlata chu chuan anuna danglamna na sa tak a thlentir nge po a ring bokani lam indi chiang ni tur chu alo thleng ta a an kho chung mai ba ka muntin reng a changin mi tam tak an lo pung khoma chu in elna chuan tu in nge hne tu ni na din mun chu changdon ti chu hriat an chak tur hle maya lalin lo mana pek tur chu atam tham em mai bok nen mitin mai chuan tu nge hne na chu changang ti chu an ngai thua na sa hle hlomani munai po chuan kor dang hak tur ne lawa wangin a kor ne chun thler na sa to tak mai chu in belin lam in ti siang na mun lampan chuan alo kalve chat chata ai te tereu te maya chuan a pheikhawk sen chu ak thaboka lam na mun aba thlen chuan omai chuan ma chu long muin alo nui zat le ngal ringota ente u tunge lo kalve chu muna khatiang thom no chedak mai nen khan helai huna hian engi lo ti ve dun lam in ti siang na hian telve itum tin emni helai huna hian lam in ti siang na rowi tang bua sai ani dona mere thei ho te kal khom na mun dura ni hle nem ti in mi zong zong ti sha turin aring thei ang berin alo aw chuaka a thiam te ho po chuan omai chu lo tran pui veli in an zawai mai chuan munai chu lo deu su in tong kam moi lo tak tak ten an lo tong khum le ta a munai chuan shom ti hle ma se an thil soi wang chuan a thil tum chu ti hlotin lo atum reng lawa an deu su na tong kam na tak tak te wang chuan shom ti in zak viau ma se a thil ti tuma chuan lo chama atum reng to lawani in ti siang na chu an han ran ta a atel tur ho te chu ain do te chuan an ron lama omai hun alo thlen chuan thom no moi tak mai in bel chungin mani in ring tok takin aron lam chuaka alam thiam awang chuan mi te chuan lo man pakhat na alama yang a ti tin an lo sui sep hloma ama po chuan lo man pakhat na la tu ani nge chu ain ring het hlata tu ma ama ai thazu kan om a ring lawa midang hauti po chu thom no na tak in bel chungin lam zirtir tu ten lam an zirtir danang chuan moi takin an ron lam zela an thei tok chu alo in zir an ni hlom veka wang chuan tu po mai chu an thatlang em veka aron lam hnunga piang chu an thaberi moti mai tur hi an ni hloma ato bera chuan munai hun po chu lo thleng ve in aip te tang chuan a pheikhawk sen chu a han la chuaka angelina apek pheikhawk sen chu abun hnu in lam turin lam na twa zola chuan aron ding chuang ve ta a ama an lo mo chuan mi te chu an phun ser hloma a chan chu akur hak te chu a hlui to in a che ship maya chu ba ka ama po chu a mela por phing mai bok nen
in elna a lo tel veringot mai chu mi te chuan makan ti in zote te in an lo phun ser ser hluma munai chuan an tong te chu a she phak ve ve ka chu wangin she chu a ti ruvia wa amai ro chu a thil tum chu ti bui tlin nge a tunga wang chuan mi te to soya wanga a ril ru ti hnuale in ti be don chu a tum reng reng lawani rimoi chu a ron reta a munai chu a han lam tram ta a atira chuan mi pui ho chuan munai chu alam thiam an ring wak hlom lawa ma che a pheikhawk sen nen a han lam kwal ve chu mu na man ti ta em maya tu man thom an nei thei to lawa are in are thwap to maya ulugem emin munai lam chu an enna munai chuan nula amma alo lam to ho zong zong ti lam dan ang nilawin danglam takin alam thiam na chu aron tar lang ta a amma luka ama lam nui zata long ho se tu te po chuan soi tu reng reng an she to lawa munai chu lam thiam an ti em awang chuan an mit an la son thei to reng reng lawa enge mo chen hua phe chuan mi pui ho chu an ngoi reng thei to lawa munai chu lam thiam an ti em awangin natsa takin an lo aw dar dar maya lal ngei po chu lal thu thleng atang chuan alo ding chuak hiala munai lam thiam na chuan ari lu chu an ne lu tuka war takin ku ta lo benga munai ya han lam zo chuan mi te chuan ring takin amalum nan kut bengin an lo awa munai po chuan nuamati in bo ruwa ka thlok del del ang mai hian a in sia a tuna chuan hunre taka changa alo be seile alo du thu sam chen chu ataka jama alo chang ta ni munai ya lam zo vele chuan la chu athuna chang chuan lo tho chuakin munai ke nga chuan alo kala mami nang mang em lam thiam le lam lama mi ro pui hi englai ma in kalang ngai lawani tun inel na hian nang ma nge hian lo man pakhat na chu I hlo chuak ta e aron ti ta a munai chuan athu sha chu thleng tura abe se em ni ma se ataka alo thlen chu alo ring ngam ngai lawa atak nge ya han thleng ta chu makati in alom lu tuka loma wangin abianga chuan mi tu lo luang ya nya ya lalnya chuan kalom lu tuke ati mol mola la chuan loman tam tak lu tak tak mai chu munai ku da chuan a han hlan ta a chu alom man don lu tak awang chuan munai le anute chu engtika ma anje theile ngai don to lawani are theya wanga muna I lo musita laudi riam fo thin tu omai le achian te ro chuan soi tu reng reng an she to lawa munai chu an thi gem ema ma che akuta loman om to chu an lak sak thei ani to lawa eng ma ti thei an nei to lawani tlaya chuan munai chu ina thlen ma in ram hnuaya angel ne na khan lom thu sei turin akal ma sapota angel chu mu vele kalomi o kalom nu tuke tuna chuan izara kanun pung pui chu alo in thlak dang lam ta ni ti in lom thu a shil ta a angel po chuan lo ni var var chungin mami iphu mani I hwa sin na wangte I tumru na wangte le ingil nei na wangte in iphu ange in loman ro pui tak I hlo chuak ta ni ti in lom pui na alo hlana ti chuan munai chu in lampanin a hong ta a an in thlen chuan anute chuan ama lo mu vele alo kwa chuk chuka loman ro pui tak adunga ni ti sha chuan alo lom hle maya ti chuan chuta chang chuan munai le anute chu nuam satakin an non an mang ve thei ta ni